Guys, kalau le ta market clear ho na car masa le masa lam karon active vak lawa exam ngan zawa mizorama ka huwa chuan car masa car ti ra hang gold kai thadeu mai pakhat ka na ya chumi ka gold te ju kalau post kamo I car masa englo zok lo post lai market clear ho na lo post lo in kami gold te ta han 300 pips 200 pips so vel ni ka se target a hida chuan vaina chuan market kan clear ho nga masai pakhat en lok ka du chu hei kan en lok ang nge car le a major news on Wednesday a CPI kan ne ya PPI Thursday tung car thala om tur chu movement dang om that le karinga kar masa ka bei se ai de in car top lama movement lo tha car top pon Wednesday a khazina Tuesday le Wednesday chu ka khoi man lo top ta tro chuan Thursday le Friday a movement lian thabom lawa nge kan bei se thei kan I chuan car le chu big movement week ka bei se a chuan tuna hian kan mung hian dik suaya chuan big bearish candle kan nei tro hemi che tuna chuan en thei kan nei ta nge kan bei se thei kan I chuan dik suaya po I continuation hi lower high siam lower low siam le mai karinga fair value gap weekly hian a siam a bei se ma se dik so hian engineer fair value gap a siam ka bei se ka ti ta tro fair value gap a siam hian weekly hian a siam anga anik suikin han ta changa lower low siam kherlo mai thei ka soyam je chu kan mung hian hei car ma sa jong ha lower low an pu sa chu wang chuan kan bei se ta na chuan higher high chete siam anga tro weekly car to ba chuan lower low dang siam thei ka bei se ya chumi na ri dikai chu DXY pair Euro USD te khang hawa kan bearish scenario ka bei se ni hetain swing low kan nei da tro break tha pullback sales ni ka bei se mai chu simple scenario chun enge target kha poi mole ta target enge kan nei thai ni chun eta hin a pullback chun hei kan first target ani chun enge second target tain weekly fair value gap kan nei ta ni chuan enge reversal scenario om don se reversal scenario enti omang di chuan hemi aron pullback hian enge kan soi to kha ma pon retracement om do nge reversal om chuan hen fair value gap bearish fair value gap a siam zong hi aron replace anga bullish fair value gap in mo kada han bullish sign 1 hour ati khan bullish 10 ka strong don ta ni chumi ni lawa lower time frame a consolidation type a retrace chuan sell opportunity kan inanga chu ni mai kan first target chu hei hin thenga sell opportunity a chuan second target hei mo chuan chumi ni lawa reversal om chuan heng high ho zong hi kan target thei don ta ni chu ni deuh mai a chuan gold hian ni la gold hi chu karmasa monday a ka trade la khami kha continuation thoni gala bei zai ma se kan mung hian weekly fair value ge pa no matro hedain weekly fair value ge pa kanom ta ni hei thil pakhat poimo deuh om bok ta ko monthly hin in lok ka dum chu time monthly kan chawa thil poimo deuh pakhat ta hian oma weekly fair value gap oma enge kan base le tur kan ni zon higher fair value gap pakhat thoni kan base le tai ma se kan mung hian hemi price range push on tro pullback oma higher high siama chuan henga hian time fair value gap oma ma se price in a balance lo chin hi kan e zon hei hemi high chunga hian la balance lo ni tro chuwang zon heng helai price area 2805 vel hi aron chukna chance possibilities omani chu 4 hour hian chianga en le lo ka du chu enge time frame ma combination kan soiga weekly ni zo 4 hour li mo kan first trade I karma sa monday ka first trade ni na chu kan en chuan hei kan mung hian ta fair value bearish fair value gap kan nei ta ni tro kan trade lang na chu bearish fair value gap kan nei chuan kan mung hian gap in open ta ni market hi
Monday chuan gap in open a kan hmu hian ta hian hemi gap hian strong support oma 15 minute kan en chuan weekly 4 hour 15 minute kan ti 15 minute kan en chuan kan hmu hian heta aron retrace a draw retrace a first reversal oma hi first sign of bullishness ani dule ta hian first entry siam theimo kan first entry ni tai chuan entry ka siam lawa New York Open velani ka entry ka siam hemi ta order block aron pullback le hian entry ka siama hi karma sa gold ka entry ka chuni video apa ka post thawa lo en chuan hemi lo apo sim hemi lo apo kha chu en po chuni se chuan 1:3 target target ani thalu to ani in sat pips nge 200 pips ting te hemi target a don 300 pips chuan kha ni mai ta chuan nge gold ta kan be se le thei ga ti chuan kan mong hian weekly fair value gap a reaction zone a tho china kan soi zone a tho han ni lom draw chuan chun hemi ani chuan 4 hour 4 hour tho hi ni la chun jom tur ma se 4 hour kan hmu hian 4 hour kan en hian strong bullish ani am ni mi lo chuan nge clear direction pelo ni heta hian kan hmu hian reaction oma draw higher high siama fair value gap a siam mi lo heta zone a siam draw chuan siama ta point nei reaction kan hmu le a tlai order block a hian hemi order block hemi first aron touch a headline touch po hian higher high siam ko be se draw ma se a high a touch leka sell off om le ngal ni om je jon bullishness ka strength talk lo ti nan ta chu jon nge min hmu tir thei kan ni jon tuna jon 4 hour a consolidate me kan ni ai ni ama time frame a chukha omziom to lo ni ndu jon in trade theya ma se ka swing trade approach chon omziom to lo ni daily anila daily a fair value gap lo daily po consolidation om chi ani chuan gold chu man mo lo le photanga ya nan ju weekly fair value gap ina entry min provide pakhat kan entry to tro achan ju tuna hian chauh le don se hemi area tang chona chauh theilo ti a saw to a chauh le don he lai kan first entry na zone ate pohan ron chuk le me thei an se tiam ma se karin da zone ai a hai how hi flat lo ani how hi take out na chan salo mo po flat lutuk po flat lutuk chete bai liquidity la lawa chu an heng 2954 chauh veli chu touch karinga nge attach chan to example a heta fair value gap nen hemi high breakout se pullback se tiang te entry om zone tu san ni ta se ni lo zone heng lo tong po buy opportunity lo ko be se ma se man mo long bo ai trade opportunity thau me ma eu poi strong am ni na ti te thut nge ka se big lawa tiang am ron strong chan se chong comment lama de han lo soi ve taula an mung yen Tuesday fair value gap siama hemi tang hian trade opportunity omang chu ti khati kan dia engma om lo mo chuan ka leng in enge a present thai a represent thai kan di zon dexoi kan be seng thoin full reversal kan mu top thai thawa mo reversal di han heng fair value gap etlai poi feel thai po la feel thai mo feel thai langa luduk 1.06052 hemi area thin hi feel thaina chan somtani karle Wednesday le Thursday major news pani kan nei ta poimo deuh chu Thursday Wednesday khan akal lo tur zong in aron kalvak photanga chu replacement news tianga news in thua om thin dani chu in lo se be thau mai thea chuan Thursday zo khami market kal du na zonga asiam khami zok po khanom thei tani chuan jon vaina chuan direction chu ka soi lok lu tuk theilo da news a han ma se Wednesday news a chhuat chuan Thursday chu a chiang tong bo a direction chu Wednesday a kaman chuan video te poron ti chole ka tu banga tuna chuan enge area kan nei chuan ta daily a fair value gap kan nei ni chuan hemi daily fair value gap hi ron touch che chho le ngal vut karing em
ring mi lo ti ke kan ti zon a chauh thei lo ti na ni lo ta a ron ta changa chauh nga hemi hai vel chu han la le mai thei ma se kan hmu hian zat nge kan en lo ang mon dei ta hian kan ma sa 5% don apa tro a ron chuka chauh le vut na chan bullish ne sa chak ti chianga a chauh le na chan su sang ma se voi le khata ei muang changa a retrace ve phut kha be se om jok ta ni ju chumi wang chun hemi fair value ge pa a reaction dam po ge na nga ma se mo heng area 1.6 1.0600 area de pe ron chuk se a ei a om lo san lo ga ti na ni chu let's look at oh kha Bitcoin po video ma sa ka soi shit in lo en to don 78 area choi zo ron kai ka ring ga ti tro 7875 78 chu la kai che lawa oh ani valley chu han don Bitcoin po hemi hai chau valley chu aron chau na chan salom chu han don man mo lo da 72 I kan invest tu le ni pon tuna point ai he poi a high flat ang ranga tro liquidity chu la tho ma se chu tinga flat lu tuk chu ni lawa liquidity chu la chinga tuna daily nge bearish scenario mo ai Nitina kan use ane khane nang view mai hey hey I ase dan to chun Nitina ka soyang thawan hai tiang tho hian DXY le EU a han tiang hi thai ni zu kha possibilities thai en ta tianga hai expansion lian lu tu ko ma trade entry pa ngai aron siam no zon mo DXY te bo khatia nga hai I aggressive retracement hai tiang hi omle thai ni chuan DXY a Bitcoin po kan chuan 1 hour hi follow thai vi ka ringa hey kan mung hian hi ta fair value ge poma ta fair value ge poma tro hemi hian a push le lo zon he hian push le ngai nam lo at to pa han kal kher thi ju price che dan ni example a tuna hian a lo hit tu ni ta se he hian a hit lo zon ta hian sales chan chi ni to lo chan len tur chu he ta to tur ani kha nakina price kan te ta pok an se tiam dan tur ni zon tain kan mung hian fair value ge pan nei ta tro tuna Bitcoin trade an no nei kan du pon 1 hour hi follow ila hemi lo hi chu aron thlen ka ringa 75 vel theng chu 1 hour atang chuan chu ta thang chuan buy opportunity kan in doni excited te ho boy buy le hun vi in ka ria he ho ju stock he ju ko watch li sa ka da ho ni April May June July August November sang ni som ni pathum ARM te hi zaruk chau vela hian ni ka ria khong he November o ai scholarship kan la khan hemi vela in ka ba ya thakop mai heng ho ARM excited le sarvotek hi arise main hai an mung en hemi area hemi ka ti fu ve ka ti na hlam ni stock a chun he ho ka bai chan chu fundamental soi tai da I Tesla an len vak nu dei thawani chuan I India EV ho aron lian chaudon ti kha chiang ta zon EV ho a ron len zon enge kaloi siam lam thei dang ani zon a motor company stock kha kan bai thei da ni zon a motor company stock kherlo bon battery siam tu company lian ho kha kan thei ta zon sarvatek hi chu reason ye chan chu small cap an ta masai return nei cha 100% vel ni ARM po hi return tha khop mai a hetain he chu I ka bai hnem lu tuk lo chan chu capital kha ka nei lian lo ta ni mo a bai teu thei lo ta ma se I return chu tha thau ta ni ka soim je don a stock ang zong han bai hnem thei lo ta
chu chun deuh mai a silver pawh hi en ngai lo a silver te in trade thin em tian te lo sawi la enge in line in trade duh ha in eng duh chu ti kha ti ti te ha lo sawi lo mo chuan gold chu karon update lenga ka bei sei dan chuan heng ha lo chu kan hit vek chu ka ring ani ma sei first of all a chuan man mo lo lai rem hai tuna consolidation area nga om na hi chuan trade lak lo sang sang a tu ang ho